Sahara thale rau tak mai hnuaiah chuan khual zin pahnih leh an sangawng sei te chu thlit leh awangin lungpui lian deuh hnuai an tom kur mai chulai hmunah chuan thlit leh zon ngak dawn ani chu ti lai chuan azar rul leh khawmual kai kuang te chuan an ei tur atan khual zin te ta don fo chun lo ru chuak chu tia don fo yan tum lai tak chuan rul dang saladin le thian te ron kal ve leh thungin azar te don fo ruk chua sa chu ron chu sakin an ei sak ta dei mai don fo mu chu hazar te thian dun phu nan chuan la hmang thot thot zui saladin chuan hazar te thian dun chu nui zat ngang mai chu mi hnu chuan hazar te thian dun chu hmun pakhata omin hazar chuan an omna rau tak mai chu chua sana du thun soi ma se khawmual kai kuanga thian pa pit chuan atan hmun dang chu hlo om thu le ani chu kalven phal lo thun hril chu ti lai chuan an hma maya rul hring mawi zet mai hian an omna chu chua sana lo tum ve mek bok ma se chu rul chu kang hlai hian on tham nolina pa hne na da let le dei rul hring po hian hazar ang thavin anom na hmun chu chua sana khovel dang fanvel chu lo chak ve thawa lo ni ma se pa chon lo phal sak lem lo chulai hmun chu ta na himber thu te chun hril chu ti lai chon geri rul sam nei ni om tak mai chu ron kalin apai na u nau nu hauta ka wang chon ani zat khop mai apa hne na thiana kom don thu hrilin chulai tang chona chuak zui azar chon chulai hmun chu thei dan dana chua sana tum tho a taksa pol phet phut mai te chu veng tu te nan hriat than lo na turin chirin ein ta hring vek pit pon azar chu zui ve zel nakin dewa chon kang hlai om na chun thleng ta chu kang hlai chon azar chu rul hring ve thau emo tin lo sang hau lo chulai hmun chuan ta na lo om thu le ram rian hnai viau to thu hrilin ram hnoi pil ril lam jok chu pan turin an ko mu chu mi hnu chon chulai hmun atang chon azar te thian dun chun kalta nakin dewa chon thing le tui kho thlom na hmun hin thleng chu tian che na bula tanga hmun nai te a hmun nuam deuh mai lo om reng mai chu makan ti ve khop mai chu tia hlim em mai an om lai chuan han chunga kang hlai pathum te hin on thlo kwal dul mai le chu chun lo muin azar le pit te chu rang takin an tlan che ngal azar chu iwa bula tak chuan awa biru iwa po chuan an che na hmun a chua san theina turin ha taksa hring vek mai chu chirin lo in tat khat ve vek an che na hmun chu rul hring te che na ani awangin avuna ti uk vek ta ka chuan hmun danga kal thei pha don ni na hriani chu tian pahnian om dun lai chuan mi hring hian an om na bul chu ron sa ta mai le azar te chu rang takin an tlan che ngal ma se che faron lan zui le ta ka wangin iwa chuan lui zuan thla ka rot taringot tuian han zuang thlangot mai chu le tui hlewan lo thiam lo na sa mai chu mai lani lo an pahnia in chul chir te chu tui non tleng fai vekin han rong dik tak chu ron lang zui thui fe tuina len hnu chuan hmun pakhat an top thei hlo a topa iwa pon an che na hmun ojis chu chua san ve thei ta iwa chuan azar hne na chulaya engti om ve thei nge ni an zot a chan po azar hi thale rul ani awangin iwa te om na hmuna kalven phal tlat lawani chu ti lai chuan pit po chu ron lang ve le hlol an chunga tak chuan an ma ni zong tu kang hlai ho te chuan on thlok fur le ngal kang hlai ten thlok bo hnu chuan iwa chuan chulai hmuna tanga chua khovel dang fan chu tum ta a chuak chi atia mi hring ho chuan ron manin bo man khung ta dei mai le chu azarina hmu chuan chan an tum ma se ma po chu chef chuan a ron la ve dei pit chuan azar meya chuan a vuan man hlo chef chuan azar te thian dun chu thian te bula hruai azar te ti hlum turan lo rel mek lai chuan keri chu omna taina ron chuak char zan lama thian te ho ne na lo chena viau ani mel khop mai geri ron chuak azarin a lo hmu chuan lo vet ngal chatin thaleran hruai lo chuan a se don thun hril chu tiang te ni ta ka wang chuan hazar te ho chu kang hlai chunga chuangin chulai hmun atang chuan an thlok chuak kang hlai pahnih te po chuan on zui ve bok heti lai hian iwa chu rul dang mis rita te bulan lo da ve ani chu bo to ria ka in ngai na trap zui fei mai chu ti lai chuan rul phir pahnih li le lulu te chuan han thei dan lo thlem ve bok thui fen tho nu chuan hazar te chuan iwan man na hmun chun thleng ta geri chuan iwa chu mi hring havin an tha dei torin thun soi chu mi thu hla chuan hazar le geri te chu in hnial zui chiam chu ti lai chuan pit chuan an chuan a kang hlai chu mongin a lo vit pal pek nuai laman ta thla chu kang hlai chu ni kho hreleven om zui der mai hazar le pit te chu iwa zong turin an thok chuak ngal ma se geri ero chuan a zui ve du tlat lo kang hlai chu ti hara han kholam pan le wang atumani ma se kang hlai chu har thei reng lo le ngal geri chuan chulai hmuna kho har taka om chu ngam bik hek lo le
pit le azar te chu zui ve le ta nge chu mi nu chuan lungpui lian zet muna lutin Eva chun zong chan thui vak lawan kal man tia an kal na lai chu ron chim thutin khuar khurum thuk tak mai an tla thla zui diak chu mi zan chuan Eva te man tu khual jin omar chuan rul man te khual jin dang te hne na chuan an hmu vel a phai phuleng ham mangin rul dang te chun lam tir chu mi chu rem changa mangin Eva chuan tlan chualo tum ve thung ma se ri moyan hria chuan a taksa thunun theita hau lo mai muang changa tol nai hret hretin a lam zui ve ta chiam chu mi nu chuan bom chunga Eva chuan om dan chu hre thiam lo khop mai a chan po ma lo ka lam dan chu thiam lo hrim hrim ani a zar te hau po anom na tanga chhuwa tumin kong dang an zo thui vak lawan kal tia dum te tam tak omna hmun hin thleng hlol chung dum te te chuan lo lom thiam em le ngal nga zar chuan sangong sei rolan hmu le hmu lawan zot dum te hau tu ni om tak mai chuan an hmu thua lo changin an zinga chuan zan ria kil ve turin an som chu tia som ta ka chuan hazar te hau pon an lo pom ve mai bok ma sen tum angani hau lo chung dum te te chuan voi le khata an ril mangaron phuar thutin an ma ni joron en tum ta zok azar chuan phim khur takin tlan chhuatum sang takalon chho to tia hawan doi thlak takin tla thla ve le hlo chung dum te te chuan an nui zat hlom ngang mai ma se azar te chu eng tin tin emonian chuak thei ta hlo azar chuan sangong sei nu mo tang chuan Eva chu zon chhun zom le tum geri eroin holo du hle to thung a chan po u nau nu chu thi to ring ani azar ne na ha u nau nu zon chu tha sen thon na mai ni thun sil chu tiang ril ru chu pit pon lo pu ve tho Eva chun muring to chi bik lawani azar ne na beidong to mai turin an sil ve ma se azar chu la beidong du tlat lo Eva zong turin thok chuak le ta pit pona thian pa chu phat san du bik hek lo le zui ve le thavin an nunga geri po chon ron zui ve le tho ama chabin hongam tlat lawani atu kalau ni chuan Eva po a thian te anga nun thar ma chon turin lama zir ve ta tlau mai atu kanileng an kal le nu chuan geri chu chaw chheder to azar te zui ve kher chu in chhir to hle ni heti lai hian mi hring te churam sa thla turin thale ranon kal an motora chuan azar te thian hau chun lo lon diak pangpar moi zet mai mu chuan geri chu omna train ron chuak pek chu thala tuin lo mu chuan hlau ngang mai ma se geri chu driver chuan lo man chat azar le pit te chuan geri chu chanan tum ma se azar po chu driver chuan lo man ve le tho chu mi nu chuan motor atang chuan a the chuak dei pit chau chu motor a chuan a tang ta azar chuan thil thleng chu geri wanga pu fai vek a chan po pit khan tha mai hlawani geri la chuan ni ka thiam lawa lom tin ngei om zet thian lo chang pek azar chuan geri chu leian nem bet geri la chuan tlom mai lo tum bik lo a kung fuzir thar te chu manan tum vel ma se azar chuan a tuk thlutop chu mi nu chuan azar chu thian pa zong turin thok chuak le ta Eva te lam ve thung misri tai chuan Eva le George te chu lama lo zir tir mek misri tai chuan chu tiang chuan kum som ni zet hunan man to thu chun sil chu Eva chuan makati khop mai bom chunga kum som ni zet anom to chu ro pui tv awani mel Eva chuan George ne na ama chu kumeng zat nge om ve ton zot George chuan kum som pakhat zet om ve to thu chuan lo chang midang Ivan kalsan nu chuan rul var Petra chuan Eva chu pan nain a chhuwa du chuan a pui thei reng thun sil Eva chuan chhuwa lo du chiang khop mai Petra pui nain hanom na bom sangong sei nunga tang chuan Eva chu zuang tha chu sangong sei pakhatin lo mu chuan an pe zui pop Petra chuan enge thleng o ti hriat tumin ron thli thlai ma sen pahnih chuan omar chuan ron mule si an pahnih chuan manin bom hrana khung mak chu mi zan chuan omar chuan idea nei tlat mai Eva le Petra te chu in lam siak tir tumani thui fen kal le nu chuan hazar le geri te chun bau der mai an ma thaler lai king chuan ni malo ei chap hazar chuan lai king ne na sangong sei ro lo mu lawan zot chu lai king chuan suk kholaman pan thu ringoten lo chang hazar in khoya mo han ti le chu lai king chuan lo hlau deuh nge ni rang taka vai vuta lutin a kal zui dei geri chuan hazar chu beidong to mai turin an sil chu ero hazar ngai dani haulo an pahnih chuan hain sual le ri chu tiain sual lai chuan an ma maya hosi som ti chuan mulol mai chu laia chuan chol ha dam rin tumani chu mi zan chuan omar chuan Eva le Petra te chu in lam siak tir atum a chak zok in misri tai te pol an zom le anga a chak lo zok chu phei khoka siam atumani
chu ta le in elna chun tran ta Petra chuan Eva chu chak tir tu minan che sual lui chu mi zan vek chuan pit po chuan motor atanga chuk to in driver phei khoka chuan chol ha dam ri tum chu ti lai chuan thom han lampan ron kal hi hret atlat mai a han en chiang chu khomwal kai kuang chung kwa alampan ron kal hi mu pit po chuan zinga tel ve in chu mi zan chuan Emily chuan thon thungai nom deuh mai hin hril an hlim tlang hlom khop mai zinga azar ron har chuan Gary muta hau lo mai a bul vel chun zong kwal Gary chu tui chun chua lo om reng chu ni in Gary chuan tui chun chua chu hlewa suk khuan thlen therin thu chu lo hril ma se tuen hleu thiam si lo ti dan tun han ngai tua le te phot ma se thlipui ron tle dona wangin du thlan turan nei lo tui khai chuana bucket mang chuan suk khua chu panan tum ta ani ti chuan le bucket mang chuan tui chun chua kong lam chun zo char tui luang la chu chak phian le ngal chu tia thui fen kal nu chuan mun pakhata hian an tla thlol an han hleu chuak chu le suk khua chuan an chuak lol mai an pahnih chuan an hnangai te bok chun tran le ngal ko thleran kal lai chuan Omar le rul thalak chun mu chu mi thalak an hmu na dor chunga chuan Azar le Gary te chun lon chho ngal dor chunga pangpara hmu chuan Gary chuan a u nau nu hre chuak ve zok mai dor nei tu pa la chuan rul vun mangin thil a lo siam mek Azar chuan Eva chuan zong ngal nakin dawa chuan Eva le George te in holo zetan lo om hi zuk muta chu tia Eva lo om chu makati in George chu thi khle ni Eva te bula chuan Lily le Lulu te po chuan lo om ve Gary chu Eva chan chua tum chuan ceiling fan atang an zuang thlangot pek ma se banga su le si a thom chu Omar chuan lo hrian ron zong ngal Azar chuan ceiling fan in khaina chu lo pot point Eva te tan chu tlak ke tir chuai Eva te po chuan chuak theita chu tia Azar ten ron chan theita chu Eva po lom ve khop mai Gary chuan Omar chu lo chuk pek ma se tura chak vak lo wangin Omar chuan lo holem lo a phai phuleng chu la ka rul hau chu thema tumta chu Azar chuan lo hrekar mai si Omar phai phuleng chu lo lak khalin pon lama chua pui ta dei mai le Omar po chuan on zui ve ngal thlipui tle awang chuan vai vuta leng na sa si Azar chuan khuwa mu fi lei theilo du thlan tu nei hek lo le in chunga tang chuan a zuang thlaringot thlipui tle chu lo na kher bok nen Azar chu len nol mai ma se Omar po chuan on zui ve zelin a topa chuan ron man theita hlau mai Azar chu tal chua tum na sa chu ti lai chuan Omar maya chuan le khaphek ama thalak om na ngei mai chu ron bet thlop chu mi lak thlak tuma boi lai tak chuan Azar chu lo tal chuak Azar chu thlipui chuan building chung sanga chuan len chho nolin Azar po chu in vuan tang ve sham Omar la chuan la ron zui zel Azar chuan a phai phuleng se ko chun pai chu Omar chuan lo man tuminan ban ma se ma po chu tladon nia in sheta wang chuan Azar chun vuan ve le zok Azar po chu in se tang ve sham a se na ber kher la chu thir ani bok nen hriama ti ve khop mai chu ta le Omar chuan Azar chu pot hi kin hnuai lama tla thlata nol mai rei lo te hnuah thlitle po chu bang ve ta Eva te chuan Azar an zong ngal nakin dawa chuan hmun pakhata thing na lo del run mai hin mu Eva chuan a thi to emoti na trap ngal zoi ma se rei lo te hnuah Azar po chu ron har ve le hlol Eva chu han lom tak em khatia Omarina vuna poli sakta ka wang khan Azar chuan rong moi deuh mai hi nei phale ngal chu tia Azar la dam chu Gary po chu lom ve khop mai chu ti lai chuan Omar ron lang le tatlat mai ma se Omar chu pitina tura lo chiwna tluder mai Azar le pitten han mule chun hlim dun khop mai anin kuwa chot pit pon bial nu thar lo nei ve reng to chu ni in Azar ne na chuna bial nu ming chu Emily ni thu te chun shil Emily hian a chung te kal sanin pit hi ron zui lo ni chu tiang chuan Gary pon bial nu thar lo nei ve tlat chu tu dang ani lo Eva pui reng thin tu Petra kha ni Omar khan lo that bik lo chu ni in ti chuan hlim takin hunan mang tlang theita ani